Tuna kan hmuh lai hi Lunglei Lunglawn veng atanga AOC petrol pump te Ramthar veng leh Chanmari veng a tlak lampang hemi kham phei lampang te ti hian a lang a helai kham phei hi hman kum a ni kum deuh lawk a ram kang te pawh khan a man ve a mi tam tak chuan thlalak leh video ah pawh kan lo hmu thin awm e helai phei hi Chanmari Baptist biakin te civil hospital te eh a kham hemi eh chhuah chho ah hianin a tlar phei a kham sir lehlam ka ti dawn nge a kham chhip lampangah hian a nia tia ka han hmuh thlak hi lunglawn veng atangin radio station thlang deuh atangin kan chhuk thlir a helai biakin lo lang hi Ramthar veng Baptist biakin a nia chu kan sawi tawh angin a hnuai a khulai petrol pump khu Lunglei ah chuanin petrol pump awm hmasa ber tih te pawhin a sawi thei awm e AOC petrol pump. A nia, a ni pum takah chuan Mizo fet ho ta a ni, Mizo fet petrol pump niin ka hria. A chung vel chu nia heti hian hei tlai lampang a nia, tlai dar li hnu lam dar nga dawn a ni tawh a, tunah hian chhum a zing a, hei eng nge romei nge tiu chhum zawk, tiu chhum chu ni tawh lo maithei, a paw chuai a tlai lampang boruak ni, ni lang vak lo a ni, tlai vel hi lunglei lunglawn. atanga a lan thlak dan vel a ni lunglawn veng atanga lunglei veng thenkhat lan dan a nia tichuan khi lampang khi han thlir ila he lampang hi ih serkawn lampang a nia khi lai tlang chhip a tower awm khi an hmu phai emaw khi lai vel bawr khi ramzo tlang chhip serkawn lam a nia heng lai phei he lang chiang lutuk lo bazar veng phei te a nia khi lampang tlang khi khi serkawn kan tia. Serkawn leh Zotlang lampang te a nia Serkawn he lampang ih eng nge ni a ding lampang vel hi chu ram Zotlang te Zohnuai te pawh a nia Zohnuai chu lang tam vak lo a chung vel chu Lunglei veng thenkhat lan dan a ni tun atanga kan thlir tun heta tanga kan han thlir hi chu. Tunah hianin lunglawn veng a veng sang lampangah kan kal mek a helai hi lunglawn veng chhak lampang a veng sang lampang a ni hei kawng sirah te hian dawr a awm a tihianin lunglawn veng kawngpui kan zawh mek a ni lunglawn hi. Ramthar veng leh Sethlun inkar a awm a nia. Aw tuna kan kal lai tak hi chu radio station atanga chhuah phei a sawta ah Lawngtlai kawngpui lung ah va pawhna tura kal theihna a tlang mual dung zela kawng kal kha a nia tihianin. A chho zawngin tunin a chho lutuk lo a, kan kal a, a kawn deuh kan va chhuak dawn a ni. Tichuan keiin kan kal zel a lunglawn veng chhungah chuanin lai hi a kawn lai kan thleng phei dawn a, socialise a biakin a lo awm a, biakin hi lunglawn baptist biakin a ni a, a hmun hi rem khawp mai a, khimi a biakin compound atanga khua han thlir vel pawh khi a rem khawp ang a chhan chu tlang chhip a awm a nih avang khanin helai hi hei a kawn lai tak a nia sirah hianin dawr te a awm a tin hei in vel te pawh a awm a lai hi kawn lai tak a hmun hi rem khawp mai hei lai hi Lunglawn Baptist biakin chu a ni tichuanin a kawn atang khan kan kal a lampang hi biakin luhna a peng a ni ve tho a lampang hi tihianin kawng a kal phei a mawl dung. A zawn ni ber mual chhip a zawn ni deuh ber mai ti hian a awmzia chu hei he lampang te hian hawi kawi ila ti hian biakin kha a lo awm chho leh a helam pang atang pawhin a luh theih tihna a nia tihian kawngpui a kal bawk a hei hi hma lama kan lak tawh kan rawn kal phei na kawngpui kha a ni ta a ni tichuan kan kal zel a ah kan nitia tuna kan kal dan hi chu chhim lam direction kan pan a ni tin kan ding lampang hi a sir thla hi kham a ni deuh mai a chuan ni tlakna lampang khawthlang lampang a ni thung a lunglei hi la kal ngai lo te maw kan nih chuan a awm dan hi kham chawi vel hian khawthlang lampang hi a chawi chhuak deuh vek tih ila a sawi theih awm a serkawn atanga hei a bikin lunglawn se thlun thei riat inkar zawng zawng hi. Kham hi ni phei deuh vek mai a, chumi a kham atanga khaw chhak lampang kha mihring chenna lam a nia, kham atanga khaw thlang lampang kha chu engtin nge niang mihring chen hleih theih loh kham awih tak tak te a nia then chu tlem a han rual rem ve deuh hlek te pawh a awm a, chutiang chu lunglei awm dan a nia, a awmzia chuanin tlang chhip mual dung pheiah hianin a inzam phei. Tihna ang reng deuh hlek a ni. Hei kan hmuh ang hian tuna kan hmuh hi Lunglawn veng chhung a veng sang lampang a ni. Ti hianin Lunglawn veng kha a chhim lam zawng a kal zelah chuan khi lai khi khi tower awmna sirah khian a awmna aw tower awmna sirah khianin khi khilai khi lungphun kan hmu ang a khilai a inziakah khianin Lunglawn hming put chhan an tia khilai lung khi an lawn thin tihna maw ni chuan helai hi park a awm a helai pheiah hianin park hei step a kal chho a. Park te a nia ka video thenkhatah khanin ka video hmasa lamah khan helai park vel hi chu ih ka post tawh a lo hai let ula lunglawn tih a in emaw lo search ula in hmuh mai ka ring helai vel hi hei lunglawn hming put chhan an tih chu a nia hei helai hnuai hi kawngpui a kal a three gate a pan phei a hrangchal kawn kawng phei a nia tichuan helai pheiah hianin chu lunglawn hming put chhan tih chu a awm a park te a awm a tlai lampang khua that phei chuan nula tlangval te a thalai lampang te. Ho henglai velah hianin exercise la te leh ah exercise la lem lo inkawm hlim te pawh ih an awm ve thin a hmuh tur an awm thin a ni tla tur a mawi em em a kei ngial pawh hi ka kal fo a ni helai hmunah hian ah chuanin ih kan kual ta ni chin a veng sang lampang atanga kawngpui kan va chhuah khan a chhuk zawngin kan let thla ve leh thung a ni let thla kan tihna chhan pawh ka in lampang kan pan thla avang kan pan thlak avang khan chhuk zawngin kan kal ta a tihian he video kan capture lai hi chuanin chhim lam atang khan a hmar lam zawngin kan kal let ve leh thung ta khi khi lampang khi a veng sang ka tih chu khimi chhak lampang kha video hmasa lama kan lak kan kal lampang kha ania tichuan kawngpui kan va pawh a kawngpuiah khan kan kual a tichuan a chhuk zawngin Kan let leh ta a helai vel hi lunglawn ah eng nge ni main road lawngtlai kawng kan ti dawn ami khami kawng lampang kha a ni ve leh thung a lunglawnah chuan a veng lai tak vel a ni maithei henglai kawngpuiin a tlawh ho hi tichuan khutah thlang lampang kawngpui thlang lamah khuan veng a la awm thla zel a lunglawn veng rau rau ah pawh a veng thlang lampang a nih chu. Chuan kan kal zel a lunglawn veng chhung chu main road kan tih a kawngpui lian ber. Ah khan helai hian biakin pakhat a lo awm leh a hei Lunglawn East Baptist biakin a nia kawng sir maiah hian a awm a hei biakin nuam tak a ni hmel e tihianin kawngpui sir atangin a luhna hi a awm a hei tihian kawngpui chu kal a Lunglawn East biakin Lunglawn East Baptist biakin a nih chu thirtute na inhriat tur chu kal pala ka nia ih engmah ka ti ang a hmanrua leh tih vel kha ka nei lem lo a phone hian ka kut hian ka keng a ka la ve deuh mawp mawp a ah video quality te pawh a tha lo ang a tin ah eng nge ni a che luih luih ang a ka ka thir a hreawm thin a hei hai Lunglawn East Baptist biakin kawtah kan awm a hei hi. Pawn lam atanga lan dan a ni gate a inkhar a hei a nuam hmel khawp mai a ni biakin tichuan hei a chhak lampang ah chuan kawngpui a awm a nichina kan kalna tawh lampang a veng sang kan tih chu khi heti khian an thlip chho ila a hriat theih awm e khi lampang khi a veng sang kha a ni ta tin kan kalpa kan lak lunglawn Baptist biakin kan tih pawh kha khi hetlai atanga lunglawn East biakin atang khian. Han chho thlir ken khi lai khi a nia a inhlat lutuk lo a nih hi ah helai lunglawn veng hi lunglei ah chuan a veng sang pawl a tlang chhip lampang ang a nia. eng nge ni boruak pawh a nuam khawp mai eh a dai nuam kan ti dawn a mi hei zo thlifim boruak kan tih ang chi kha ih a la awm a ni chuan lunglawn veng ah kan kal thla zel a tihian a remchan dan angin kan la capture zel tur a ngai ang. Hi lunglawn an mual pan thlakna kawng a nia lang pha chiah lo a kawngpui tang hian. Hei helai helai kawng hi tir an thlir phei la hei kawng peng chhuam a awm hemi a kawng peng chhuam a hnuai lampang khu scooty tlan thlak mek na khu lunglawn mual pan thlak na ania football field a awm a lung lunglei ah chuanin ih football khelhna atana hmun remchang a sirah volleyball te basketball te pawh khelh theih a amaherawhchu ni dangah remchanah chumi chu video siam kan la rawn tum ang a hei hi chu a panna kawng a ni deuh mai heti hian a veng thlang lampang hi ih kan sawi tawh ang khan lunglei hi a veng hrang hrang hi. Ih hetah a tlak lamah kham pang a nih vang hian a pa a an eng nge ni chhuah lam ni chhuahna lampangah khanin ih mual dung hi ten a in zar thla a chu chu ih lunglei veng reng reng hi hei a mawng atanga a chhip zawng hian a in sem darh deuh zel a ni ih a eng nge ni a pharh zawng ai mah hian ih tlang chhip atanga a mawng a mawng atanga a chhip tiang zawng hianin veng hi a awm a veng chhak leh veng thlang tiang deuh hian hei lunglawn tih pawh khan khitah. Tlang chhip ah khan veng a la ni tho a, a mawng ret ah pawh khanin veng a la awm a, khu han thlir tha zel a khi tihianin a mawng zawng hian veng hi ih a in sem darh thla thin a ni. Sawi Lunglawn mual football field kha Lunglawn football field ah kha englai chuan Lunglawi Lunglawn mual tia hriat lar hi a nia hei lai chhe te hi lo lang thei a thlang deuh hlekah hianin tlem kan han la leh a ni hei helai vel hi Lunglawn mual a nia. A zau tha ve khawp mai a football han khelhna te tin chu sport discipline dang han tih nan te pawh remchang tak a ni tichuan a chhak khi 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 lai khi fiah vak tawh lo a thei riat tlang a ni ve thung a ni. Tunah hianin khua thim chho dawn tan a hei unau hmel hai kan tih ang kha a ni chho tep a amaherawhchu chu ah a la hmuh theih det det a motor ho te pawhin hei headlight an hmang chho tan a helai hi lunglawn chu hei kan sawi tawh ang khan a veng thlang lampang panna kawngpui pakhat a nia tichuan hei section six lampang ah a ni ang heng lai vel hi tichuan helai hi lunglawnah chuan kawng chhakah hianin an thlir ila truck owner association lunglei ho building a ni helai hi. Helai hi Truck Owner Association ho building ania han thlir chho ila khi chhawng khat chhawng hnih chhawng thum ania helai hi hei Truck Owner Association building tih a ni helai hi hmun pawimawh tak mai eh eng nge ni lunglawn veng chhunga awm. a ni a eh a hnuai vel hi workshop te hei furniture leh steel fabrication aw steel workshop zawk a nih hi te lo nia hei truck owner association truck neitu te inzawmkhawm pawl ho in building tha tak an nei a nih hi. Sirah hianin hei Tata motor service station a awm a helai hi Tata motor ho service station changtlung tak a awm a ni helai hian hei sir velah pawh hian hei ah. Truck ho ah te pawh an lo ding hlawm a hei motor tin a chhakah khian workshop motor workshop a awm hrim hrim bawk a helai hi lunglei a lunglawn kawng sir a truck tata truck service station a ni hei tlai hi chu motor siam an lo awm a ni chuanin a chhuk zawngin an kal zel a khua thim chho. Dawn ve zel a amaherawh chu hei phone atanga han thlir pawn ah a la thlir theih viau mai a khawm dan chu an hrethiam mai awm a khu motor headlight in kawngpui an chhun atang khuanin a dar zat tur vel bawr kha chu kan hrethiam thei mai awm e lunglawn veng ah kan awm mek a ah kan kal chak lutuk lo a kal dan pangngai speed tawk velin kan kal a ah a tir khanin kawngpui dung kan zawh thla a kawng sir vela hmun pawimawh ve deuh leh thil hriat ngai awm deuh te kha chu kan han la ve zel mai bawk a hmuhnawm tak chu ni lo ang amaherawh chu kan sawi tawh thin ang khan hetiang video kan han siam ve te hi ah hei te tiang chu kan thaw miah lo a amaherawh chu nakinah kum sawm te lo ral leh sela thil te hi mihring te. Sul hnu te hi danglam ve hma khawp a, in te, in thar te, kawng te pawh a lo danglam a. Khatiang ang thil Tun hma thil thleng chhinchhiahna leh eng nge ni a video a lo neih te kha tha ve viau khan kan hria a ni. Chung ang chu a record lo awm ve hrim hrim te kha a nakinah eng emaw ti tal a hlutna emaw tangkaina te emaw a lo awm khanin A lo awm takin tihna zawk a ni chu khi. Khi lai chak te khi radio nge Doordarshan ho quarter chu radio quarter a ni ang radio complex kha ti hianin kawngpui atangin kan chhoh thlir ve leh ta thung a. Tichuanin khi a thlang khi quarter thawktute chenna hmun vel a ni. Khi radio tower te pawh a lang ta alawm kan hrethiam kan hmu thei em hle khi laia. Hei ban ding sang deuh khi hei radio Lunglei radio station an tower a nia tin henglai a thlang valley quarter a nia main road atanga thlir chho a lan dan vel a ni. Chuan lunglawn veng chhung chu kan kal zel a ti khian khi khilai a chaka sign board khi han en ila welcome to Salem tih lo ni ta a ni lunglawn veng chu kan kal pel dawn ta a khi thlalak te pawh a motor a vei deuh zut zut a helai hi. Lunglawn leh Salem veng inrina lai vel a nia hei a sir kawng chak lampang hi workshop te a nia Brenda motor works tih te a ni workshop te a nih hi hei a piah pawhin workshop dang a awm a tiang vel hian helai hi hei Lunglawn leh Salem veng inrina lai a nia ramri kan thleng ta a ni chu tichuan he lampang hi a thim deuh hlek tawh nangin Salem veng a ni ta a ni.